Hei vawiin December ni kua a ni a ni sawm sorry aw vawiin December ni sawm a ni a umm Mizoram Journalist Association media lama kan thawhpui te inkawm ho kan han duh na chhan a chu kan hriat angin a lo a kan awm theih loh gas chungchangah hian a ni a, nimin lamah inkawm hona departmental te leh Mizoram Consumer Union lam te nen gas dinhmun te kan thlir ho a, ka thawhpui te hian he kan kan minister hian press conference ang zawng te pawha thil i tih hi tha mang e aw mipui hian Mizorama kan gas dinhmun hi Ih an hriat te pawh a tha e an ti a, e ko ila tha lawm naktuk ah i ko u kan ti a hei kan han ti chuk chuk a, in rawn kal tha khawp mai a lawmthu kan sawi a, umm hei ka bula mi hi Pi Saizikpuii ih Food Civil Supplies a kan Director a ni a, Pu Thanglura ih hemi Consumer Issues chungchangah chuan mi hrat khawkheng Mizoram Consumer Union an President a ni a, ani kha Pu Diganta Chowdhury LPG Sales Manager Aizawl IOCL a ni a, ka sawi tawng khan kan Secretary pawh tel se kan duh rualin vawiinah All Depot chungchang Delhi meeting turin a tlan thla lo thei si lo va, vawiina kan han inhmuhkhawm chhan bera chu umm pakhatnaah chuan Home Delivery chungchang a ni a. Ka thiante pawh hian sawi zauh duh an nei ang a, hemi issue hi chu sawi zauh fe thei a ni a, tin nangmahni pawn zawhna tam tak in neih ka ring a. A pakhatna khan han kal phawt mai la, a dangte pawh kan sawi ho zel ang a. Tunah hian home delivery 100% a kan kalpui theih tawhna mek chu Aizawl AMC area, Serchhip town, Hnahthial town, Khawzawl town, Mamit town hengah te hian 100% home delivery kan kalpui tawh a. Aizawl, Serchhip, Hnahthial, Khawzawl, Mamit umm tichuanin home delivery hi ih Mizoramah achieve theih sang ber achieve hi kan duh a, chumi rual chuan thingtlang hmun kil khawr leh harsa deuh te hi chu hun rei deuh la duh tur niin kan ring a, tin home delivery kan kalpui tawh na hi chuan point delivery hi tih rem lo turah kan ngai bawk a ni. A pahnihna chuan mipui ngaihven em em mai kuminah kawng chhia avang ten kan buai a. Gas te pawh a lo thleng muang a, kan mang ang hle a, keini department phei chu kan thu ho deuh fo mai ni mipui hriat phak loh chin si ah hian gas a lo thleng tlem a, gas kan mamawh kha thla khat ah sing khat cylinder ni ta se sang thum ang vel ten mipui mamawh kha a rawn thleng daih lo thin a ni, chu chu a volume sangah chuan. Sing thum bawr vel khan gas kan mamawh kha kan daih lo thin a ni. Chu chuan min ti mang ang em em mai a. Chumi rual chuan IOCL lam hian ni 13 thla 12 sanghnih 25 hma ngei hian backlog kan tih khatiang deficiency zawng zawng kha clear theih vek an inbeisei a. Booking nghah chhung hi ni hnih ai rei a rial tur a ni lo tih hi IOCL lamina an intiamna a ni. Tin, hemi. Mipui ina an mamawh anga khang home delivery te pawh ni hnih aia rei lo chhung khan mipuiah an deliver tur a ni han tih te pawh IOCL lam atang leh Food Civil Supplies leh Consumer Affairs lam te pawn kan en zui zel dawn a. Tin, hunpui lo thleng turah hian kohhran zawng zawngin commercial cylinder 19 kgs a tam thei ang ber an hmang tur a ni tih hi IOCL lam leh sorkar department lamina kan ngaihtuahna a ni. Tin, a tir lama ka sawi tawh ang khan LPG home delivery hi engati nge a tul em em, a pawimawh em em tih hi chu vawiina ka thiante, ka thawhpuite hian an rawn sawi zauh turin kan dah duh a, Pu Lura te pawn hei hi an sawi zauh chak a nih ka ring a. Ngati nge home delivery lo pawn point delivery in gas kan la tho si a. Kan tia home delivery kha mipui zawk tan hian a lo that bik zia lama kha Pu Lura te pawn sawi zauh tur tam tak an nei a ni. March 2026 hian District Headquarter zawng zawngah tuna ka rawn sawi bak District Headquarter dang zawng zawngah khan March 2026 ah. home delivery achieve vek kan tum. Chu chu kan road map a ni a. September 2026 ah kum thar September 2026 ah notified town zawng zawng zinga gas agency awmna zawng zawngah home delivery hi achieve vek kan tum bawk a ni. LPG buk chungchang buk dik chungchang hi vawiina kan inkawmna a kan ngaih pawimawh em em mai a ni a. Mizoramah hian gas buk tling lo tui a tling rei lo te ka hmang a a zo vek tui a tam lutuk tih ang chi khatiang kha issue a ni a. Gas distributor ten gas an va deliver khan kan customer tu pawhin gas kan lak khan gas agency ten delivery boy te kal tlangin emaw customer te hmuh lai ngeiin an buk zel tur a ni tih laia kha a ni a. Helaiah hian ih kan sawi zau luk anga umm thawk khat lai khan Mizoram driver gas phur thin an lo kal a, sorkar in theih patawpin gas buk dik hlawhtlin pui in tum hi lawmawm kan ti a, keini pawn thu dik rawn puan chhuah ve kan duh a, keini ho hi gas ti dik lo thin, gas buk tling lo tura siam ve thin kan ni a, amaherawhchu chu kan ram hmangaihna avangin kan rawn inpuang duh a ni an rawn ti a, Assam ah te leh khung state dangah te chuan. Buk dik loin tuman an la ngai lo va, Mizorama gas rawn phurh hi vai driver te pawn an inchuh thin a, an inchuh than chhan pawh a buk dik loh thin vang hi a ni a. A buk dik loh anga Mizoram ina kan receive nasat lutuk avang hian a hlawk ta a, chuvang chuan kan ram tan buk dik hi kan duh ve a ni. Chuvang chuan eng ang pawn min ti dawn mah la kan ram hmangaihna avangin kan rawn inpuang duh a ni e an ti a, an rawn inpuang a. Chuta an rawn sawi chu. Mipuite hriatah leh kan vaia hriatah hian kan sawi duh a, an sawi dan chuan gas cylinder a bawm ih ruak lo a hi ti mai ang a khat sa hi kg 29 aia zang hi chu gas agency ten an receive tur a ni lo tih kha an point number 1 a ni a, enge chu chu awmzia kan tih khan. Mipuiah hei hriat chian ngai deuh mai chu agency te pawn sawi dan hrang hrang a awm a, gas ruak bur ruak a awm ta a tichuan helaia gas khat ho ah khan tlem tlem gas kha an va hip chhuak ta a tichuan gas bur ruak ah khan an kap lut ta thin a ni chuan an kah luh. Eng emaw zat an kah luh hnuah khan tui te kha an thun thin ta a, amaw tui kha an lo thun sa amaw khatiang khan an suasam thin ta a. Chuta a pawimawh ta bera chu heta gas an va lak chhuah a khat sa an va hip chhuahna taka kha hip chhuah teuh kha rem si lo avang khan a lo zang ta a ni, an va hip chhuahna cylinder kha a lo zang ta a. Amaherawh chu kg 29 aiin a zang thiang lo in tih chuan tuman Gas khat sa kha hip chhuah a man hla dawn lo lutuk a, chuvang chuan gas cylinder reng reng hi kg 29 aiin a zang tur a ni lo tih hi sorkarin inken kawh ngam chuan, inken kawh theih zel chuan gas tichingpen tute hian an tichingpen peih lo telh telh ang a, tichuan gas buk dik lo hi kan hneh thei ang tih kha min rawn hrilh a. Hmun thenkhatah phei chuan kei 29 Aizang te kha agency in an lo receive tlat a ni. An receive tlat kha chuan gas ti chingpen tu te khan cylinder a mi an va hip chhuah kha kei 29 aia zang ten an hip ni tur ten an hip chhuah khan helai mipuiin kan lo receive bawk si chuan a ti zang tu tu te kha kan remchang kan pe tihna a ni a. Hemi buk dik kan fight back chungchangah pawhin rawtna pakhat kan dawng a. Khung Mizoram ramri dep Assam ramri te Kolasib district ah te pawh khuan gas tih chingpenna hmun a awm a, zu rate rawh u, zu hmu chhuak rawh u, zu um chhuak rawh u min tia. Amaherawhchu zu um chhuah sen tak tak an ni loin kan hria a ni. Chu ai chuan kg 29 aia zang hi receive duh miah lo ila. Tichuan automatic in gas buk dik hi kan ramah a awm thei dawn niin kan hria a, chu chu ih a root cause niin kan hre bawk a ni. A dawt leh ah chuan sorkarin guideline fel tak a nei a, state pawn atanga gas lo thleng reng reng hi gas distributor te agency te hian anmahni depot ah ti mai ang. Khatah khanin. An godown ah khan an dah lut vek phawt anga, an check vek phawt anga khata tang chauh khan an sem chhuak tur a ni. Chuan an godown a lut mang si lo a, pick up te nena mawng inzawm a an sem direct ri ngawt khan gas khawih ching penna chance a sang. Kha taka kha gas godown a a luh phawt a. Agency ten an check chian hnua sem tur kan ti a, chu chu gas home delivery bikah pawh khan kha kha zawm vek tur a ni. Tichuan eh point dangah lo lut leh ta ila Pradhan Mantri Ujjwala Yojana, PMUY, hi ih media hmaah te pawh hmanni ah sawi lan a ni tawh a, keimahni Food Civil Supplies hian tlema detail deuh a han sawi lan kan duh a. Tunah hian Mizoramah PMUY connection hi Singthum Sangruk 31 a awm a ni. Tichuan North East pumpui tan hian quota nuai nga pek kan ni a, hei hi kan inzuh dawn a ni. Hei hian a tum ber chu dinhmun harsa gas connection la nei lo, thla khata cheng singkhat la lut tling lo te tan gas connection free pekna tur a ni a. Hei hi kan gas agency te pawh kan ngen a, gas agency te pawn theih pa tawpa an area theuh a gas connection la nei lo dinhmun harsa si te khang ho khan he Prime Minister oh Pradhan Mantri Ujjwala Yojana scheme a free gas connection nei tur hian theih tawp lo chhuah se kan duh a. A diltu hi hmeichhia kum sawmpawriat riat tling tawh chhungkaw member zinga mi a ni tur a ni a, mahni hnaih ber gas distributor a bialtu distributor hnenah ngaihven thei a ni. Hei hi January 2026 thleng dil thei a ni a, ka sawi tawh ang khan Mizoramin nuai khat in nei e min rawn ti lo a, notice in nuai nga in nei e min ti vangin a chuh chak chak state, a dil chak chak state khan share kha kan ham tel mai dawn tihna a ni. Tunah hian Ih, nu ho tan choka enkawltute tana hriat nuam deuh mai chu Vairengte leh Sairang inkar kawng inzia awm lam a pan zel a, IOCL lam pawhin Mizorama gas tih thlen kawngah harsatna a awm tawh lo tih kha tunah hian an puang chiang ta a ni. Chuvang chuan khunpui lo thleng turah hian gas harsatna a awm lo turah kan ngai a, sorkar pawhin theih tawp a chhuah a, tin vawiinah ringawt hian Vairengtea gas phur truck lo lut hi trip 27 a lo lut bawk a ni. A tlangpuiin trip 60, 70, 80 vel nitin a lo luh hian Mizoram mamawh phur thleng theiah kan inngai a, trip 27 a lo luh kha chuan vawiinah lo lut a, naktukah pawh trip dang a lo thleng leh ang a tikhan hunpui lo thleng turah hian harsatna awm lovah kan ngai a ni.